Van Jubilee dar lo i e Lawm ru, lawm ru, hlimin au ru. Chanchin tha ruaipui chhima lo kaltu zawng zawng te Lalpan zavaiin malsawm vek chauh rawh se. He ruaipui Tin Jubilee hian Thlarau mit del tan mit varna lo ni sela, rilru sal tang tan zalenna lo ni sela, taksa dam lo tan damna lo ni zel bawk rawh se. Ka inbuatsaih nasa hle mai a, sawi zawh hman ka tum ang chu. Kan Jubilee vuak chhan tak Khawngaihna chanchin tha thu tak tih hi a bul deuh zawk atangin sawi ka tum a ni. Ka thiam ang tawkin ka rawn buatsaih a, projector ah hian ka ziak bawk a, ka en kawp bawk ang a, tunlai chu changkang deuh tawh vangin inthu rei deuh tawh a, pahnih vel te saw A chung leh a hnuai saw kan zavaiin kan chhiar ang a, dingin kan chhiar ang a, mawng kham tih reh nana chuan kan thu leh dawn a nia. A mu rawmbung 12 changkhat chang hnih leh kan thupui a niang. I chhiar rual ang u le, chuti chuan unaute u Pathian Inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawh. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh That famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. A hnuai ami chiah leh Korin pakhatna bungruk chang 19 20 kan thupui a ni leh in taksa chu in chhunga awm thian hnen atanga in hmuh thlarau thianghlim in a ni tih in hre lo vem ni le? Mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksa ah chuan Pathian chawimawi rawh u. A thu thianghlim kan chhiar ho te Lalpan tharin mal min sawmsak vek rawh se. Lawm lutuk e. A background. A context sawi sei tawh lo ila, sawi hmasa tu ho in tam tak an sawi tawh avangin ka duh lai ka rawn la chhuak ang a, pakhatna kan ngaihtuah tur chu khawngaihna changtute hnenah Pathian a phut chu taksa a Pathian chawimawi a ni. Chumi a nih avang chuan a pakhatna khawngaihna tih hi kan sawifiah lehzual ka duh a. A chan chu vawiina kan tin Jubilee dar kan vuak khan an vuak chhan tak kha lo ngaithla liam ve mai mai in tam viau lo maw? An va ve ringawt a, eng nge vuak chhan hre lo hi kan awm ang a, Jubilee, tin Jubilee dar vuak chhan hre lo in ruaipui Jubilee kan hmang zo ang tih ka hlau a ni. Chuvangin Pathianin khawngaihna chan tir min duh a, he khawngaihna hi a ril lutuk a. Engtiang khawpin nge a ril kan tih chuan Doctrine of Grace kan tih, khawngaihna thurin rawn hmu chhuaktu pa hi tunge kan tih chuan Augustine a ni. A hmingah pawh mi thianghlim Augustine-a an ti ngat a ni. Engti kumah nge hmuh chhuah kan tih chuan AD 554, 430 inkarah a hmu chhuak hmasa bertu Paula chuan khawngaihna chu Bible-ah a sawi a. Mara chu Bible zawha khawngaihna rawn sawi uar hmasa bertu chu Mi thianghlim Augustine-a a ni. Reformation huna Kohhran siam that huna Martin Lutheran a rawn sawi uar leh a, chuta tang chuanin a rawn darh zau ta a ni. Ani chuan mi thianghlim Augustine-a chu tu nge ni? Khawngaihna thurin rawn mu chhuak tupa chu tu nge ni? Mi tawp lutuk a la. Lehkha thiam nungchang tha lo, nawhchi zuar te kawp, a nupui phei chu kum 70 ah nupui a nei a, a no kum 70 sawmhnih bawr velah naupang te niin nupui a nei a. A nupui phei chu kum 11 mi vel te nei a ni. Chuti chung chuan hmeichhia hi kawm nasa em em mai a. A nu Monica hi Christian a ni a, a pa Patrick a nia, ring lo mi a ni. A pa hian lehkha thiam tir hi a duh a. Augustine hi mi thiam turu lutuk, bright lutuk a ni. Chuvangin philosopher ni bawk, theologian ni bawk a ni. Amaherawhchu a nungchang chu bawlhhlawh a ni. Nungchang tenawm lutuk, ṭawp lutuk mai a ni. Chutah a rawn zir thiam zel a, a rawn zir thiam zel a, a nungchang kha bawlhhlawh a ti. Ṭawp hian ti em em mai a, lehkha lah chu a thiam sia. Chutiang chuan ama nun chu an a inning a, a sawi dan tak ama sawi dan tak phei chuan hetiang a sawi hial a ni. Lalpa, enga tinge ka sual hi lak bo va a awm theih loh? Eng anga rei nge ka sual zel dawn ni? tiin lungchhe takin amah a nun beidawng thu hi a au chhuahpui thin. Engtikah nge ka sual hi ka sim ang? Engtin nge, engtikah nge ka nungchang hi ka tlansan ve ang? He ka mize sual, he ka nun bawlhhlawh hi engtikah nge ka tlansan anga nun thar ka neih ve ang tiin mahni nun inten em emin a awm ve thin a ni. A mi a thiam bawk sia, chuvang chuanin dualism kan tih. Manichaeanism an ti a. Chumi awmzia chu Pathian hi a awm tak tak pawh ring lo. Maw? Dualism thil tha leh a chhia awm a ni mai khawvel ah hian. Chuvang chuan an nunah khan Pathian kha a zawng ve thin a, marawh chu a thiamna khan Pathian nung engkim ti thei nena an intawnna tur kha a dal a ni. A dal a ni. Chuta tang chuan a nu tawngtaina avangin a nu Monica chuan a tawngtai a, a tawngtai a, tawngtai a, a nu tawngtaina khan Lalpan rimtuiah a lo pawm a niang. Mithiang Augustine-a chu a kawm chak a zawn lo lamah a thiamna, a finna lamah a zawnah a hmu lo va, a zawn lo phenah Lal Isua nen an tawng ta chu he doctrine hi a rawn ziak chhuak ta a ni an ti. Hetiang a rawn sawi, Evi leh Adama kha sual an tluk khan an chhia leh tha hriatna chu tihchhiatin a awm a, an duhthlanna zalen pawh tihchhiat vek a ni bawk. Chuvangin mihringin ama chakna hmangin engmah tih theih a nei lo va, amah Pathian khawngaihna in a innghah mai chu a tih theih awm chhun a ni, a ti. Chuvangin bawhchhiatna chungchangah khan Adama leh Evi khan an bawhchhiat khan mihringin a duhthlang thei tur khawpin mihringah hian theihna a awm tawh lo. A chhia leh tha hriatna pawh hi a chhe lai let der a ni tih kha mi thianghlim Augustine-a chuan a rawn hmu ta a ni chu. A chhan chu amah khan a finna, a theihna hmanga Pathian zawn hmuh tum khan a hmu zo lo. Chhe lo lai a awm a nih a ring. Chuvangin vawinia mi tam takin Plagio theologian, Plagio theology kan tih, mihring hi a chhe vek lo. Bawhchhiatna khan mihring kha a ti chhe vek lo. Chhia leh thahriatna duhthlan theihna a la nei a, chu chuan Pathian a thlang thei tih kha sakhawmin an rawn hmang ta a. Chuvai vawinia khawvelah hian Doctrine of Grace, Khawngaihna chhandam uar em em tu leh mihringin kan thlang ve thei che lo lai a la awm a, chu chuan Pathian kan zawng anga Lal Isua kan pawm rawh, zawng rawh tia ring an awm bawk a ni. Amaherawhchu chu vawinia khawngaihna chanchin tha thutak erawh chuan Mi Thianghlim Augustine-a chuan a thiam leh a finna lama a zawn theihna lama Lalpa a awm lo va, a hmu lo va, a zawn lo ah Lalpan a rawn zawng hmu ta zawk a. Hallelujah! Hallelujah! A zawn lo ah Lalpan a rawn zawng hmu ta zawk a. Chumi a zawn hmuh theihna chu amah Pathian khawngaihna a ni tih a fiah ta em em a ni. Chumi avang chuan nang leh kei hian khawngaihna hi chhuang lo thei kan lo ni lo. Keini zawn hmuh lamah awm lo a, ama min zawn hmuhnaah hian kan fiah ta em em mai a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Pahnihin a la kal zel dawn. Chuvangin vawinia engvangin nge mithiamte, sakhaw mite, chhiar zaute, Vawiina kei ka nih inti ve te hian Pathian thu tak chanchin tha, doctrine of grace, khawngaihna hi an pawm theih loh, an accept theih loh kan tih chuan mihring theihna hi khawngaihna chanchin tha hian a paihthla fel vek a ni. Thlarau beng Lalpan ngaithlak ti rawh se. Unau chuvang alawm chu khawngaihna chu kan han chang ve a, nangni keini ho a han chang ho i aw. Kan en vel thin a, kan nihna hmasa ho khan chhui ula, ai tuma hriat loh tur heti ai ha sarep vuta an rawl hlim lak chhuah pawp heu hi kan ang a. Unau deuh kan hmel te hi Pathian khawngaihna thutak chanchin tha han keng ve tan chuanin a kan fak awm vak lo a ni. Duain kan nar te hi tawi mah mah, kan ek thlak lai hi a fual ho laiin fual leh em em. Amaherawh chu keini hnam mawl ber, hnam tawngkai lo ber, daikil kara mi engmah lo ho te kha Lalpan a khawngaihna chuan mi rawn chhui chhuak ta a. Hallelujah! Khawngaihna chanchin tha chuan khawlaia mi tumah hriat lo nangni keini hi Lalpan mi rawn zawng hmu ta a ni. Pi Lungti aw i zai kha ka tap dawn a mi, ka rawn ding a ka tap mai dawn mi ka ti a, ka insum thei lo. A chan chu a ri ret ret kan hria lian do dar, tisa mi tan bur chhia mai lo ni, kei ka tan Lal Krista Lian do dal tih laiah khan tisa mi tan bur chhia tih kha khawvel mifing te, mi ropui te, hria inti te, doctor degree nei te, sakhuana inmang lutuk ten an zawna hi an hmu si lo va. Kei mai mawl em em hmun laiah mah veng sirah, veng sirah mah fil vengah, fil vengah mah in tlu tep a, a in tluk dan tur lah chu a tluk ang tih kan hlau a, hrui nen chhak lam atang thing hrui nen kan la pawt, chutah kan la duh tawh a la tawk mai lo, thli rawn tleh piangin tukverh amahin a tla thla thei a, chupa chu a rawn zawng hmu ve ta a. Hallelujah! Ka zahpui tawh ngai dawn lo a ni. Pathian ming fakin awm rawh se, kut peng rawh u kha kha chu. Hallelujah! Lal chuvang lo michin ka ka tap na sel to ka mittui kha maw ṭahawm Lalpa. Aw keini chuan a ri ret ret kan lo hria. Hi khawngaihna chanchin tha tu tak hi chu maw mi fel ho hian an tlei thei lo alawm. An felna paih thlak a tul a, an teimakna paih thlak a tul a, an inmanna paih thlak a tul a. Aw chutiang chu Lalpan a lo mamawh si lo va. Khawngaihna chauh hi Lalpan a chhuang duh si a. Hallelujah! Mana lei ni asin a ti alawm. Tu hnenah maw min lei? Amah Pathian hnenah chuvai hei ka rawn fiah leh zual. Mi ti tap leh zual tu chu maw? Isaiah bung 43 chang 25 kei keimah ngei hi keimah leh keimah avang ngawta in bawhchhiatna te thai bo tu in sualna ka hre reng tawh lo a ka ti. Hallelujah! Kei keimah nge hi keimah leh keimah i engvang mah ni lo. I engvang mah ni lo. Pathian min vakin awm rawh se. Engvangin nge amah leh amah chu a inlei a, amah leh amah chu thisenin a intlan a, thil dang a ni lo. Khawngaihna khat, hmangaihna khat, awiha. Hallelujah! Kan Pathian hmangaihna thuk zia. Awiha, hla pakhat ka van duh tuah em. Malaysia rawng ka bawl laiin Malaysia rawng ka bawl laiin hotel ah keiman ka riak a, ah Pathian thu awi peih vak ho lo, buaipui peih vak lem lo, rilru lut lo lem lo ho nena thusawi hi eng nge maw tul leh tih kha ka phun chiar deuh va, hei ka fapa i chak lo mi, Pathian hmangaihna thuk che hi i hre phal lo a nih hi min ti. Hallelujah. Ṭah lo pawh thei lo, lawm lo pawh thei lo. Lalpa kan lawm e. Hallelujah. Ka nihna hmasa ringawt khan awm ta ila. Hetiang hmun hi kan thleng dawn lo va. Min ti danglam thei chiang lutuk a. Khawngaihna hian min lo ti danglam thei ni. Hallelujah! Unau chu chu kan hmuh hian kan han var pawh a, kan han hre zia chu kan lawm lutuk a. Kan lam mup mup mai a ni. Zangfahnak lawng ziangtin kim zangfahnak an ti a zo thei lo reng. Amaherawh chu chutah chuan a tawk em? Lo tawk lo, kal a tul. Tuna min dil chu maw inthawina nung leh thianghlim Pathian lawmtlak. Hallelujah! Hei han en ula, min kal tir a tumna tak chu hetah hian a ni. So tabernacle chuan en ula angin. Thlaler biak buk saw nen ula. Saw thlaler biak buk saw Pathian picture, Pathian thil tum pho chhuan a nia. Ringtu nunna tan pawh theih a, sual thu zir nan pawh theih a, a vaiin Pathian thil tum zawng zawng hi he tabernacle thlaler biak bukah hian a vaiin a awm an ti. Kan zir ve tak tak a. A va han man la tak e, he thuruk hi Lalpan min hrilh a. Hallelujah! He thlaler biakbuk hi hmun thum a then a ni a. A pawn lam tual a ni a, saw saw. Pawn lam tual a ni a, hmun thianghlim a ni a, hmun thianghlim ber a ni. Hmun thianghlim a pawn lam tual a, hmun thianghlim, hmun thianghlim ber. Vawiina kan khawngaihna chanchin thaina kan lawm em em chu pawn lam tual mai chamah hian beram te kel te bawng tein an inthawi a, thisena inthawina a ni. Chu chu Lal Isua'n ai a rawn awh vek. Hallelujah! Kel te leh beran te leh bawng no te thisen ni tawh lo, ama thisen ngei chuan vawi khatah min lo tling tlak sak a. Lal Isua'n be be thisen, ran thisena inthawina rawng zawng chu a rawn fulfill a. Chu chu vawinia khawngaihna chhandam kan tih kha he tabernacle a pawn lam tual chauh a la ni. Kan na tur erawh chu dwelling place an tia hmun thianghlim berah Pathian nena intawn, Pathian nena lendun, Pathian nungchang tawm, Pathian tana inthawina thianghlim ni tir hi Lalpa min tum a ni. Hallelujah! Marawh chu keini chu a helaiah khawngaihna chhandamah hian kan kual Kan kual a. Tahan lamah phei chuan Zo phei ah phei chuan Zophai phei lamah chuanin khawngaihna an tia an la duh tawk lo khawngaih leh chhawnna an la ti leh Tahan ah an la duh tawk lo Tamu lam phei ah phei chuan Zo phei lamah chuan khawngaihna chher chhip chhuan tute an la ti thin. Awi awm tawh lo e. Khawngaihna chhip chhuan te chuan tla hma awm e ka ti tawh. Thlarau beng Lalpan ngaihthlak ti rawh se. Chuvang hian ila khawngaihna chhandam chu kan lo kual mup mup mai a, amaherawh chu hmun thianghlim hi kan thlen a la tul. A dawtah hmun thianghlim ber dwelling place, spiritual dimension, spiritual realm, van ram naute he khawvela din hi thutak fate khawngaihna chanchin tha changtute Lalpan ti turin min ko. Hallelujah. Hallelujah. Ah, eno. Chuvang lan vui ni ah yen mo. Khawngaihna hi a lo tawk lo. Kan kal leh hriat anga hei kut silna ania. Kut silna tih takah chu helaia a pawnah chuanin he kut silna hian Pathian thu hmanga insilfaina a ni a. Michinah khan han en ula, engvai nge a chhunga kan lu a tul tih chuan chhandamna chu kan chang a, he pawn lam tualah chuan ruah sur thei, thli a tle thei maw, ni a sa thei. Chumi aw, mahse a chhunga an va luh chuan ruah sur tawh lo, ni a sa tawh lo, thli a tleh tawh lo. Hrethiam em? Piantharna kan chang ringawt a, khawngaihna kan chan hian khawvel thilin min tibuai nasa lutuk tihna. Chuvang lam Paula'n He khawvel dan ang hian awm suh ula a ti kha. Ringtute reng reng, khawngaihna changtute reng reng khawvel thilah intibuai ve tawh suh min ti. A chhan chu min dah duhna chu maw hmun thianghlimah zawk khan a nia. A chungah kan va lut ang a, a chung khuh a awm chuanin khawvel danin min tibuai dawn lo. Khawvel dan chu eng nge? Tisa chakna, mit chakna, ropui chakna chung chu khawvel atanga chhuak a ni. Chutiang ang chuan awm ve suh u Lalpan min ti. Thlarau eng Lalpan ngaithlak ti rawh se. Unau, vawiin kan sawi hi Pathian thu theology kal dan tur dik tak a nia. Huai takin ka sawi ngam. A va lut anga helaia hmun thianghlima va thlen chuan engmaw han en rawh, hei hi khawnvar halna, hei hi chhang dahna, hei rimtui halna, Awmzia tak chu helai hi rilru sawina kan taksa pianthar nu hian kan taksa chu khawvelin a la tibuai. Amaherawh chu khawvelin a tibuai tawh lo hnuah kan rilru hi a vak nasa lutuk a, rilru ngaihtuahna sual te, iksikna te, chapona te, huatna ten min la sal bet thin tihna a nih chu. Piangthar ringawt chu ni lo, khawvel dan kan tlansan hnuah kan rilru ngaihtuahna chu Pathianin ti thianghlim turin a duh a, chumi a ti thianghlim theihna atan chuan unaute ho hei hi Thlarau Thianghlim min pe. Hre ve tun Lalpan min sawm sak rawh se. Ka aw chu aw pawi ve. Ka sawi tluan chhuak thei tho ang. Piang thar tawh khawvel in a ti buai lo rilru bawlhhlawh em em hi maw khawvel danah chuan a awm tawh lo tisa chakna buai lo ropui chakna buai lo Mi chakna sum leh pai a buai tawh lo, amaherawh chu eng nge buai kan tih chuan rilru ama awm mai mai pawh ngaihtuahna sualin a ti buai a, chumi chu tlansana Pathian tana rimtui kan nih theih nan Thlarau Thianghlim min pe. Kut pek ang Hallelujah Thlarau Thianghlim lawm nan. Chuan Efesi bungli chang 23 24 ah Thlarau inchhunga awm khan in rilru ti thianghlim ula, Lal Isua ta ka ni. Sawlai chhang sawn eng nge entir? Lal Isua engtin nge ti? Kei hi chhang nung ka ni, nunna tak ka ni, keimah pek chhang ei ro a ti. Rilru thianghlimin a ti, rilru ti tharin a ti. Chuvangin Paula'n he khawvel dang a neng awm suh la, In rilru a tharin a ti kha, kan rilru chu Thlarau Thianghlimin kan ti thar ang a, tunge kan hmu ang? Lal Isua kan hmu ang. Galatia bunga chang 24 ah tin Krista Isua mite chuan tisa chu a sual leh a ngaihtuahna te chawpin an kheng bet. Chu Lal Isua chu kan nunah nimina mi ang chiah khan, kan pianthar ni mi ang chiah khan tukin zingah Lal Isua ta ka ni, Lal Isua neitu ka ni tih kha rilru tih tharnain kan neih chiah khan Pathian dan rimtui kan ni dawn a ni. Minin nga kal a nei maw? Ka zo hman dawn nia lungai suh. Ka smart lutuk. Chuvangin Pathian tan a chu chu hmun thianghlim berah Pathian nen kan intawn tawh dawn chuanin kan thlarau cho ni lo, kan taksa cho ni lo, kan rilru a vaiin inthawina thianghlim a ni a tul ta. Hallelujah! Hallelujah! A chan chu maw helai kan luh dawn chiah hian kan rilru kan ti thar a, Isua neitu kan ni tih kan inhriat chiah khan Pathian dan rimtui kan lo nia, kan rimtui ve leh dwelling place of God, the presence of God, Pathian chehna kan va awm ta, spiritual realm ah kan va awm ta, chu ve leh Pathian ziahin kan lo khat ta. Chutah chuan dam lo an dam thin. Hallelujah! Kan kawmthlang ah pawm pawm a phuak a, tawi zawng ka sawi ang. Pahnih kawmthlang te pahnih an thi nghal a, a thlang leh nula thi bawk a. Kan kawmthlang te kawmchar ah a u ten ah kan dah a, zinglam dar thum ah ruang kan kil thap ruang pathum kan dah. Kawmthlang thlang leh te a fanu sawmpali thi kha a pa a fanu naupang zawk a bawmsiper a buaipui tul van lo lang hman lo a rawn kal a, a fanu ruang a rawn en. Keini ruang an lo kil thap. Chutah ka lo bia Thangte ka ti enge a hre lei thei lo Thangte enga tinge a ko hre thei lo mi ka ti. Bom pawh kha ka beng a ti chhiat zual a engmah ri ka hre thei lo. Pathian in tawngtai nghal rawh. Pathian chenna awm thin ka ni alawm. Pathian nena leng dun thin ka ni alawm. Engah nge ka tawngtai thei lo ang? Lo ka ruang ruang bulah chuanin kan inkau a, a bengah ka khawih a. Lal Isua hming tunah lo hre thei ang che ka ti. Vawi khat chiah ka tawngtai zo. I hre thei em? I hre thei em? Hallelujah! Hallelujah! Lawm asin. Chuvangin Pathian chenna hmun, dwelling place of God, Pathian awmna hmun kan thlen chuan nang nen chuan zai leh ka va duh ve. Van, van, vanram a chang thin. Nang nen chuan khawi hmunah pawh hrehawmah pawh vanram a chang thin. Kan taksa hi Pathian tana inthawina thianghlim a ni chiah hian vanram kan ko thla zel ang. Hallelujah! USA team e hruaitute ko uar cheu kum sawmna taksa inthawina thianghlim ni turin hma kan sawn tihna a ni. Chuvangin Lalpan he ka tutak sangawi zawn mi hi a khawngaihna tawp mai loin hma i pan zel ila. Vanram kothlatu, Pathian chenna leh kothlatu kan nih theih nan Lalpan kan zavai mal min sawmsak rawh se. Eh, okay. Hallelujah, thlamuantu, hruaitu ro.